Awle thlitute hmasain ka lo lawm leh vek cheu a, tu tumah chuan hei kan hmuh ang hian loan rul tha lo te in kalsak a rawn ti rup mai a ni a, Mizoram News in a rawn tarlan kha a ni a, hei hi kan hre theuh anga loan chu rul that lo chuan a hlauhawm zia te a ral mai mai lo zia te chu kan hre vek ang a, chuvang chuan tu tuma Mizoram News meuhin a rawn tarlan hi kan rawn chhiar leh dawn a, uluk tak khan lo ngaithla la. Hei hi April ni riat sani 24 dari leh minute li pm a an rawn tih chhuah a ni a. Ngatinge hetianga an chenna in kalhsak ngai khawp khawp a, loan rul tha lo nge an nih enge hetiang ang taka an chunga thil an tih chhan hi tih khan mi tam takin social media a rawn viral tir khan an sawi huai huai a ni a. Pawh ni se Mizoram News sina a rawn tarlan hi uluk takin kan ngaithla ang a, mahni ngaihdana sawisel mai lo khanin uluk tak khan lo ngaithla ang che. Champhai Bawrhsap James Lalrinchhana thupek bawh zuiin tunhnai khan Champhai khawpui chhunga cheng mi panga te chu loan an rulh hral loh vangin an inkalhsak an ni. Champhai Bawrhsap hian danin thuneihna a pek angin Champhai khawpui chhunga mi panga te chu Mizoram Rural Bank, Champhai Branch-ah loan an rulh that loh avangin an laka dan keng kawh turin thupek a ti chhuak. A rawn ti rup a ni a, pawh ni se a tawngkhawng hle tawh tih a lang reng a ni. Chuan loan chungchang hi hei kan hre theuh ang a, mahni lawk pawh khan pa pakhat chu a pa dam laia ih amah chu naupang te a ni a, khatiang a pa dam laia loan an puk kha an lo la rulh that loh avang khan a pa boral hnu fe ah a rawn la ṭhing let a ni. Chutiang khawp chuan loan hi a ral mai mai lo a. Bank atanga pawisa tam tak va pu ka nuai sawm te nuai sawmhnih te nuai sawmthum te pawh a ni a teh khin nan han ah haw ṭen ṭen te kha chu a lo nuam a ni marawh chu a rul leh lampangah khan rilru nei tak tan loh chuan loan hi tih mai mai chi a ni lo a ni. Tuna mi pawh hianin an rin dan leh enge an kalpui dan nia langah chuan pawisa lak tir chuan an hlim hle ang tih pawh lang reng a ni marawh chu pawisa lak ringawt kha a ni lo a, plan mumal tak nei sa emaw rilru nei tak an nih atanga pawisa chu ni zat chu ka la anga tiang chuan eizawnna bul ka tan anga tia hisap an nei that lo a an teimak loh chuan an thla te thleng an tuchhuan thleng khan tuna an loan puk hi a kal dawn tih hi an hriat kha pawimawh hle mai a. Champhai bawrhsap meuhin a hetianga an inkalhsak duhna rilru a neih tawh chuanin a kal thui hle tawh lawt hi an rul tha lo hle tih kha a hriat theih hle mai a ni. Kan chhiar chhunzawm leng a, bawrhsap thupek bawh zui hian mi panga te in hi kalhsak an ni. Ruahman dan chuan in panga te hi an loan barulna atan lilam tur a ni a rawn ti zui a ni a. Pawh ni se han ngaihtuah la, loan puk emaw puk lo emaw pawh ni lo ni ta se la, hei tunlaiah chuan Mi tam tak a tam zawkina an insak danah chuan hei sawrkar hnathawk kan tih te leh mi hrang hrang pawh a ni a, loan hi ten nuai sawmhnih sawmthum te an la tawk a ni a chuan kha kha thla tin hlawh lut atang khan an rul then thin a ni. Tiang khanin manage chho tur ang khanin mi pangai chu an inhisap vek zel a ni. Loan puk lo hi chuan awm mang lo tih theih a ni a, maw chu hei tuna kan hmuh hi chu a zia lo hle mai a, an in che an chenna in khami loan an puk hmanga lian deuh taka an lo sak te pawh kha a ni ang. Kha ka hei lilam tur a ni an ti rup tawh a ni a, a pawi hle mai a ni. Rilru nei tan loh chuan sawi tuang khan loan hi lak mai mai chi a ni lo a, tuna mi pawh hi an inten han hral anga khung en awm tak ang. Mi inhnuai emaw khatiang ang chiah khan an va awm anga bul tan that tho tho kha ngai a ni. Tiang ni lo tur hian an mahni indama hrisel tha a nih chuan loan kha theih tawpa rulh chhoh tum se la, chu chu an mahni tan pawh a tha anga an tu leh fate tan pawh a tha dawn a. Amaherawh chu an in meuh tianga an lilama an hralh a nih ngat chuanin bul tan that leh vek khan ngai dawn tihna a ni a, lehlam zawng tak chuanin an hma hun a thim hle tih a lang reng a ni. Chuan hei tuna kan hmuh hi mithi 20 nei tawh a rawn ti rup mai a, hei hi tia han ngaihtuah chuanin hei khaw thenkhatah phei chuan thingtlang khua thenkhatah chuan kum khatah ringawt pawh mithi 10 nei lo te pawhin awm a ni. Chuan tun tuma mi mithi 20 an nei tawh a rawn ti rup hi khawi veng nge khua nge thingtlang khua pakhat nge ni a Aizawl veng pakhata thil thleng chu chu kan thlir ho dawn a ni. Hei tunlaiah ngat phei chuan han sawi lawk ila mithi kan tih ang che an tam hle mai a thenkhat step ah te ten an lo thi tawp mai a chutih rualin thenkhat te chu tuiah te an lo tla hlum a vanduai thla takin tikhan chatuan ram an pan nawlh nawlh mai a ni tunlai chhoah chuan. Chuan tuna tuma mi pawh hi mithi 20 nei tawh an ti a, hei hi khawi veng nge, khawi venga thil thleng nge kan thlir ho dawn a ni. April ni kua sangni 24 Maubawk veng Aizawl chuan January atanga April ni khat 24 inkar chhung khan mithi 20 an nei a. Hemi bakah hian non Mizo pahnih leh hlamzuih pakhat leh khual khua a ruang chhuak pali an nei bawk. Mithi hi kar khatah panga neih tum te, pathum neih tum te, pahnih neih tum te an nei a ni a rawn ti a. A rapthlak hle mai a, Mabawk veng Aizawl a ni a. A rapthlak hle mai a, Tian han ngaihtuah la, January atanga April ni khat khami inkar chhungah ringawt khan mithi 20 an nei tawh tihna a ni. Chu chu thingtlang khua thenkhatah kum khata an mithi nei zat ai pawn a tam a tih theih hial a ni a. Kha hmai kumah phei chuan khawi khua nge ni? Kum khat chhung khan mithi nei miah lo a ni. Khang kha Pathian malsawmna tih loh thei a ni lo a. Chutih rualin hei Maubawk veng Aizawl tena an chhiat tawh chungchangah hian anmahni veng hrim hrim pawh hian an rilru nain an leinat awm hle tih kha a va lang nghal reng mai a ni. Tiang ang January leh April thla inkarah mithi 20 han nei thawt kha chu a den dan kha dang hle dawn tih kha a lang reng a. Chhiat tawk chhungkua te tan ngat phei kha chuanin an hun tawn kha enge va chuang tuahpui te va feel pui kha tawk ve lo tan chuan a har hle zawk dawn a ni. A chhan chu January leh April inkarah mi 20 An lo thi an boral chuanin a pui hle mai a ni. Tunhnai khan Branch yma in thlan leh runpui an nei a, thlan khur pasarih lei zawh a ni. He thlan leiah hian Lawi Pu Veng Branch yma in an pui a ni rawn ti a. Pawhnisa hei Lawi Pu Veng Branch yma te hi an ti tha hle mai a ni. Tiang anga thlan lei chungchangah te, chhiatni thatni ah te, veng leh veng kan han in support a, kan han inpui dial dial te hi Mizo tlawmngaihna a lo la ral lo zia hi a rawn lang thar leh thin a ni. Chuan hei tuna kan hmuh pawh hi an thlan lei lai te leh khati ang chi thlan mual an che tla lai kha a ni a, Maubawk veng te a bikin a thinlung leh tih tak zetin kan lei nat a, an chhiat tawh chungchangah hianin a rapthlak tih loh thei a ni lo a, kum khat mai pawh a ni lo a, January to April ah ringawt pawh mi 20 chuang an han thi ringawt te hi lehlam zawng tak chuanin mi rilru chhe deuh kan tih hei tawngkam thlah dah ho phei chuanin an ti lan Mabawk veng lo ngei hrim hrim kan tih ang chi maw tiang chi ang tan phei chuan eh an inhmuh chhuah thar a ngai lawm chuti khati Mabawk veng chu lo ti tawk te pawh kha Mizo ah hian an awm leh nulh mai thei bawk a ni. Amaherawh chu kan video lo en tu tena kan hriat reng a ka duh chu chhiat ni that ni kan tih te a bikin chhiat tawh chungchangah te hianin mi in eng emaw an han tawk a eh chumi khami vang chu a ni. Chutiang chu rawn awm a chutiang chu rawn awm a ni Pathianin an chungah ro a rel a ni hi intih ang chi te hi kan tih miah loh tur a ni a Mizo zingah hian chutiang ang tawngkam chhak chhuak leh nulh nulh hi kan awm leh thin a ni. Tun tuma Mabawk vengina an chhiat tawh te pawh thil ah kan tawngtai pui a chhiat tawk chhungkua te tan ngat phei chuanin theihtawpa thlamuahna kan dil pui kha Mizo leh Mizo kan nihna ah khan kan mawhphurhna lian tak a ni tih kan hriat zel hi pawimawh hle a ni.